La zan in thleng a min hruaitu kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Amen. Zaninah hian sim ro van ram chu hnai tawh e tih hi Lal Isuan tawngtai dan min zirtirah khan kan Pa vana mi i hming zawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, van an tiangin lei a min ti rawh se tih a ni a, vana mite nungchang ang kan nei lo a nih chuan vana mite nungchang ang nei turin Pathian hnenah kan inhlan thar a ngai a ni. Sim ro van ram chu a hnai tawh e. Van mite zinga kan tel ve theihna tur chuan van nungchang kan nei a, Thlarau Thianghlim theihna hmang ngei a, Pathian nungchang nei tura kan inthlak danglam a ngai a. Kan sim tur kan inthlak danglam tura chu he Pathian dan kan bawhchhiatna Keimahnia sual cham bang reng renga kha kan sim vek a ngai a ni chin a, kan zawhna khan zawt nawn leh ta ila. Sual hi Pathian dan bawhchhiata hi engvai nge sual a nih? Krista leh Setana indona a tawp dawnah hian chiang taka kan hriat a ngai a, sual sual zia hi chiang taka kan hriat loh chuan sual lungtenna kan nei dawn lo va, sualah kan awm reng dawn a ni. Engvangin nge Pathian dan bawhchhiat hi sual a nih? Sual hi engvai nge sual a nih kan ngaihtuah ngai em? A sual e kan tih te hi, he nu he pa hi a sual e kan tih te hi engvanga sual nge kan ngaihtuah ngai em? Sual tia kan ko reng reng a hi Pathian dan bawhchhiatna a lut vek a, a sual e mai he nu hi chu i tih pawh khan Pathian dan pakhat tal chu a bawhchhe ngei ngei dawn a ni. He pa sual zia hi chu kan tih te pawh khan dan bawhchhiatna, Pathian dan thianghlim bawhchhiatna an nei ngei ngei dawn a ni. Awle sual hi a sual khawp mai a, tual thahna te pawh hi sual a ni a, thawkhat lai kha lu nghawng tan an chin lai kha kan hriang a, zaninah hian hrilhfiahna tawi a hmasa kan sawi duh chu Pathian dan thianghlim hemi dan sawma hi a hmasa pali kan bawhchhiat hian Pathian thinlung a na em em mai a, Pathian chunga bawhchhiatna a ni. Chuan a nunung paruk kan bawhchhiat hian kan mihring puite pawi kan sawi a, Pathian pawi kan sawi tel bawk a ni. Entirna lar taka chu Josefa kha uire tura thlem a nih khan hetiang thil sual lian tak hi entinge Pathian mit hmuah ka tih thei ang a ti. Uire na sual te, tualthahna sual te, heng ruk rukna sual, dawt sawina reng reng hi mihring puite chunga sualna a ni mai lova, Pathian dan a nih avangin Pathian chunga sualna leh Pathian pawi khawihna a ni a. Dan bawhchhiat hi engvai nge sual a nih tih chu han hrilhfiah dawn ta ila. He Pathian dan thianghlim hi pawi khawih lova a bawhchhiat theih loh avangin sual a ni tih hi ka thinlunga hrilhfiahna rawn lut chu a ni. Pawi khawih lovin a bawhchhiat thei lo va, tin, kan hriat reng tur pakhata chu he dan thianghlim bawhchhiatna hi sual, sual man chu thihna a nih avangin thihna thlentu a ni a. Bible-in engtinge sawi kha Pathian fapa mal neih chhun Kraws-a khengbettu a ni bawk a ni. Helai thuziaka hi han en ho ta ila, We cannot solve the problem by doing away with the law tiin a rawn tan a ni. Tunlai Kristian tam tak te hian engtin an tih kha Kraws-a dan a bang tawh an tia. Helai thu hi ka duh em em mai a, We cannot solve the problem by doing away with the law. Chumi awmzia chu he sualna buaina hi dan dah bona atanga chin fel chi ni lo a ni a ti a ni chu. Tunah misual an lo awm ta, he tual tual thah mang pa hi a tual that suh tih dan kan nei avangin he sual a tih hi a sual mai mai alawm. Chuvang chuan he tual that suh tih dan hi dah bo ila misual a ni lo a ni mai alawm kan ti thei angem? Chu chu zanina ka rawn sawi tum goal a chu sual chu sual a ni tawp mai ni tih kha ka rawn goal dawn a nih chu. Sin is sin even there is no law a rawn ti a, hei hi chumi awmzia chu sual chu dan pawh awm lo se sual a ni tho tho tiin a rawn dah a ni. A wording a hi a thumal rawn dah hi a strong khawp mai a, engtinge dan a awm loh te chuan sual chu sual a ni thei ang tih zawhna awm nghal a ni che rawh. Amaherawh chu hei Pathian dan thianghlim ina dan bawhchhiat hi sual a ni a rawn teh hi tual thahna te hi mihring puite tih natna a nih avangin mihring puite huatna pawh kha tual thahna a rawn ti a, dana kha khami dana kha lo siam lo mai la sual a ni tho tho a ni tih kha he author hian a rawn sawi tum chu a ni. Engtinge a rawn sawi fiahna chuan The law merely allow us to identify sin a ti. Dan chuanin sual kan hriat theihna tura min kawhhmuhtu a ni mai chauh a ni a ti. Calvary Cross-ah hian dan hi tih ban ngawt chi a ni lo va. Vanram hi kan kai ve dawn a nih chuan sual Pathian pawi kan khawih thinna leh kan mihring puite kan tihnat thin leh kan hliam thin a hi kan sim ngei ngei tur a ni tih hi Lal Isua thuchah chu a ni. Pathianin Sinai tlanga dan a pek hma pawh khan mihring zingah, hringfate zingah Pathian duh dan kalphunga kha nghet taka dah a ni tawh a ni tih. Chu chu helai Rawmbunga pawh hian a rawn ziak a, Dan awm hmain khawvelah sual a awm tawh si a, dan a awm si loh chuan sual chu sual a ngaih a ni lo, ti ta. Khalaia kha kan Protestant unau tam tak ten an hre fiah ta lo a nih chu. Dan awm hmain khawvelah sual a awm tawh si a, dan a awm si loh chuan sual chu sual a ngaih a ni lo ti a, chuvangin Sinai tlang atang chuan lawm dan a awm te an ti a, a dik lo a nih chu. A tawng bula te kan en chuan a rawn sawi tum chu dan khalaia pek a nih hma khan khawvelah hian sual a awm tawh a ni a ti a ni chu maw? Dan pek a nih hma khan sual a awm tawh si a, dan a awm si loh chuan sual chu sual a ngaih a ni lo a ti. Chuvangin dan a awm loh chuan sual kha sual a ni a tih ngawt theih lo va, amaherawhchu chu helai author hi chuan dan hi awm lo mah se la a rawn ti a rawn sawi tum a chu sual chu sual a ni tho tho a, a chhan chu He dan hi chu sual kan identify, kan hriat theihna tura pek a ni, a ti a. A chiang viauin ka hria a ni helai hian. Entir nan kan khawtlangah he tualthah hmangpa hi Greenwood-ah te, Indianapolis-ah te rawn awm ta ang se la. Aw, tualthat suh tih dan kan nei avang hian hei hi chu tualthahna hi sual angin a lang a, tualthat suh tih dan hi nei lo ta ila, he pa hi mi sual a ni lo mai ang ti dawn ta ila, a practical thei ang em? Min hmangaih em em tu chuan sualna hi min tibuaitu khawtlang leh ram leh hnam tan pawha pawi khawihna a ni tih a hriat avangin hei hi hmangaihtu, min hmangaihtu chuan hmangaihna lal dan a ni a, keini hi min hmangaih em avangin he dan thianghlim hi min pe zawk a ni. Chuvangin sualna hi Pathian Fapa meuh pawh Kraws-a khengbettu a ni a. Engatinge sualna avangin Pathian Fapa chu Kraws-ah khenbe a nih le? Chu chuan engtinge simna min pek ang? Gethsemane huana Lal Isua tawngtaina kha kan ngaihtuah ngai em? Sualna hi Pathianin pakhat mah hi hrem lovin a chhuah dawn lo va, eng thil pawh ti sual ila hrem ngei ngei tur a ni. Chu chu lawm, kan han pian thar te hi Satan an hlauh em em na chu min lo hrem thluk tawhna zawng zawng kha an tuar leh vek dawn. Azazela pual kel chungah khan enge misualin an sual an puan a kha, khatah khan an sualna kha lu chungah an nghat a, kel lu chungah kha kha Azazela pual kha thlalerah an thlah thin kan tih kha, kha kha Setana entirtu a ni. Gethsemane huana Lal Isua tawngtaina chu, Ka pa a theih hram chuan he no hian min pel lul rawh se, nimahsela keimah thu ni lovin nangmah thu ni zawk rawh se a ti. Pathian hian min ngaihdamna tur hian min ngaihdam dawn chuan sual man thihna kha a fapa in a tlak chauh loh chuan kawng dang a awm lo a, kawng dang chu awm ni se Isua kha a fapa a hmangaih em em a nih avangin thihna a pumpelh tir ngei ang le. Chuvangin Calvary Cross hi chiang takin an thlir ila engvangin nge Pathian rorelna hian a fapa hial chu thi a ngaih tak le tih chuan Pathian rorelna chu rorelna dik tak a chelh a ngai vangin a ken a ken kawh ngaih avangin sual man thihna kha hrem lova a chhuah ngawt thei lo vangin a fapa kha a thih loh chuan keini kha min ngaidam ngawt thei lo a nih loh chuan Satan-a'n complaint tur a nei dawn. Setanan keini ho min hekna pawh kha engtin nge? Anni pawh thupek bawh che ve tho nia. Keini Vantirhkoh Thianghlim rual ho min hnawt chhuak a, hremhmunah min thawn anga anni hi i ngaidam si ang maw tih kha Pathian rorelna an complaint ve na a ni. Court hma kan awm kan tih kha maw? Tunah hian van rorelna hma kan awm a, i chungchang ka chungchang hi chin fel a ni dawn a nih chuan Pathian hian rel dikna hmanga a rel a ngai tlat mai a. Chuvang chuan alawm Calvary Cross ah hian rel dikna leh khawngaihna in tawk han tih chu kan Pathian hming chu fakin awm rawh se. Dik taka rel dawn chuan keini min chhan chhuah duh bawk si chuan a fapa kha a thih si loh chuan min ngaidam ngawt thei lo va. Rinna nena Lal Isua Kalvari Cross-a a thihna, kan sual man bat min tlak sak a, kan sualna avangin a thi ni tih hi kan hre chiang tawh nih chuan sual hi sim hmak chi a ni. Inchhirna thinlung nen Lalpa misual ka ni a, min ngaidam rawh tih hi Kalvari Cross thuchah zawk chu a ni. Mahse Setana chuan a rawn kai lek a, Cross thuchah letling dan bawhchhiatna avangin Isua Cross a thi a, dan zawm a ngai tawh lo a rawn ti ta a nih chu. Unau duh tak, zanin a heng ngun tak hian a ngaihtuah ta ila, dan bawhchhiatna avanga Evi leh Adama ten dan an bawhchhiat hnua bawhchhiatna avanga khawvelin a anchhia kan dawn tam tawh zia te hi kan ngaihtuah ngai em? Vawiin thlengah chhungkaw tam tak sualna avanga an rum vawng vawngna te hi sim ro u vanram chu a nai tawh e tih thuchah hi kan mamawh a ni lawm ni tih hi Pathian hminga ka inzawhna chu a ni. Cross-ah dan thlak danglam a ni em tih hi Norman Gully rawn chhanna hi ka duh khawp mai a. Sualna chu Pathian dan bawhchhiatna hi a ni a, dan thlak danglam ai chuan Lal Isua Krista chu dan bawhchhiate thlak danglam turin a thi ni a ti a nih chu. Amen. This is atonement, hei hi tlanna chu a ni a, to restore a broken relationship so that one day law breaking will be eradicated. Zawlnei Isaiah khan an ti nge sawi kha, in sualna chu Pathian leh nangmahni karah tlaiin a ti then ta cheu nia tia. Hei hi a serious a nia, sual kan tih reng reng chuan nu leh pa duh loh zawng kan tih pawhin kan hlau tlat mai a ni. Nu leh pa leh fate inkarah pawh khan relation inkungkaihna tha thei lo va. Mi in Pathian dan a bawhchhiat reng reng chuan Pathian nena inkungkaihna tha thei ngai lo. Johana phei chuan a sawi pah khawp mai a, a thupek te pawm si lova amah ka hria titu chu mi daw thei a ni a ti. Hria tih chu a thupek te pawm si lova Pathian nena inzawmna, inkungkaihna ka nei tih te chu mi daw thei a ni a ti. Heng kan tlang mi Kohhran ho pawhin an duh bik chuang reng reng lo. An pastor pakhat kha nuthlawi bulah lo va mu ziah a, dan a ngai tawh lo ti ho pawh khan maw? E, pastor an duh bik chuang reng reng lo. Thlarau mel deuh chuan thu sawi tho. Thupek te pawm si lova Amah ka hria, amah nena inkungkaihna ka nei tittu chu mi dawt thei a ni ti. Chuvangin Lal Isua'n min tlanna hian Pathian dan bawhchhiatna avang, kan sualna avanga Pathian nena kan inkungkaihna lo chat tawh kha rawn zawm leh a, sualna hi chatuan atana tihbo a nih theihna turin Pathian rorelna chuan Isua Krista thiah kha a rem ti ta a ni. Hei a ril lutuk Kraws thuchah hi vanah pawh Pathian ina finna sang zawk min pek hunah pawh chatuana kan zir tur a nia. Kei helaiah a chhia loh tlawm tak, finna pawh limited tak hianin ka rawn sawi fiah vek thei lo. Amaherawhchu chu kan hriat tur atana pawimawh em em mai chu Pathian hian engatinge sualna te a awm dawn tih a hriat si chuan Setana ngei pawh chu siam a, Evi leh Adama te nupa kha siam lo tang sela, a zia deuh lawm ni tih zawhna hrang hrang hi a awm ve a ni tawh. Pathian hian sualna la awm tur te pawh a hmu tlang vek, mahse siam. Mahse tumah sual turin a hruai chuang lo, kha chu kan duhthlamna a ni. Amaherawhchu chu sualna a lo awm palh pawhin tiin min chhandamtu turin Lal Isua Krista hi i tan leh ka tan a lo inpe diam a nih chu. A va ropui em? La zaninah hian chiang taka kan hriat tura Pathianin a duah chu Kalvari Cross hi dan thlak danglam nan ni lovin misual nang leh kei tana simna thuchah a ni a, keimahni min thlak danglam nan Kalvari Cross hi Pathianin a fapa thihna atan a rawn ruat ta a ni. Kalvari Cross atanga kan inthlak danglam tawh lo nih chuan inthlak danglamna tur dang a awm tawh chuang lo va nih chu. Sual man chu thihna a ni si a, Pathian thil thlawn pek erawh chu kan Lalpa Krista Isua zarah chuan chatuan nunna a ni. Amen. Sual man thihna chu Lal Isua Krista chuan i tan leh ka tan a rawn tuar ta a. Isua chu rinna kan lo pawm a, kan sualna avangin Kalvari Cross-ah ka sualna avang ngei hian a thi ni tih rinna ka pawm chuan Ka pawm tak tak a nih chuan ka rinna dik a nih chuan sual kan ti tawh ngai dawn lo a ni. Chu chu Isua rinna awmzia chu a ni. Enge kan sawi tak ang le? Dan chu sual em ni? Hnai lo ve. Nimahsela dan avanga hriat ni suh sela, sual ka hre lo tur. Dan chuan awt suh ti suh sela, aw hi ka hre lo tur a ni, a ti. Dan hianin sual min kawhhmuh a. He min kawhhmuhna hi Pathian khan Sinai tlangah dan kha min rawn pe kher lo mahsela, Nichina pa thuziak ang khan Pathian rorelna hnuaiah hian sual kha awm tho. Kha kha chu dan kan hriatfiahna turin a thuziak kha rawn pe a ni mai. If your religion does not change you, then you should change your religion, a ti. Chumi awmzia chu enge? I sakhuana ina a thlak danglam lo che a nih chuan i sakhuana kha i thlak a ngai a ni, a ti a ni. Pathian Kohhran, ni hnuhnung Kohhranah kan awm a, kan inthlak danglam si loh chuan Kohhran dangah ka insawn mai dawn em ni tih te kha ka rilru a zawhna rawn lang chu a ni. Seventh Day Adventist, Born Adventist te kan ni a, Calvary Cross thuchah he chanchin tha hian min thlak danglam a nih si loh chuan Kohhran dangah ka insuan mai dawn em ni? Sakhaw dangah, Muslim sakhua te, Buddhist, Hindu sakhua te kan insuan mai dawn em ni? I sakhaw vawn danin a nangmah i thlak danglam lo che a nih chuan i sakhaw vawn a kha thlak danglam a ngai a ni, a rawn ti tlat mai. Chumi awmzia chu eng nge ni? Tunah hian sim tur nei lo ah te ka ingai em? Sim tur hre si lo hian mahse vanram kai tura Pathianin a tih thianghlimna chang tak tak si lo hian kan awm em? Seventh Day Adventist rei tak ni si hian Lal Isua thu hretu dika hian min an bihfiah tang sela, E khai, sim turin ei a rawn ti nulh mai alawng maw? Tuna kan awm dan anga kan inthlak danglam si loh chuan kohhran danga insawn chi ni lo a, he hei hi zirtirna dik tak a ni a, chatuan chanchin tha kengtu kohhran kan ni a, Kan danglam lo a nih chuan Pathian thu hi kan peih chinah kan rek bung emaw ni anga, eng muang zelin kan kal lo tihna emaw ni anga, Pathianin a min kaihruai tumna kha Pathian thu kan hrilhfiah danah te kan peih chinah Pathian thu hi kan lo zawm ve thin tihna a ni anga. Mahse, Pathianin a min hruai tum danah chu nitin mahni inphatin a kraws puin mi zui rawh se tih a ni. Mahni inphatna nei si lova Lalpa i thu ang zela tihna tak tak kan nei si lo chuan he khawvela kohhran dik ber Pathian thu tak a nih dan tur ang taka zirtir, Thlarau Thianghlim dawn dan tura pawh a nih tur ang taka zirtir kohhranah awm mah ila vanram kan thleng dawn chuang lo. Kohhran thlak chi ni lo, he pa thuang hian Kohhran thlak chi ni lo, he Kohhran ah ngei hian zirtirna dik famkim chatuan chanchin tha kengtute kan ni a. Khawvel tawp dawnah kan awm tawh avangin zahngaihna thuchah hnunung ber kengtute pawh kan ni. Sim ro vanram chu hnai ta. Zaninah hian kan inthlak danglam em le? Calvary Cross hian dan thlak danglam a tum lo va. Calvary Cross in a chiang taka min hrilh zawk chu dan hi thlak danglam mai mai chi a ni lo vangin a penalty pawh thlak danglam mai mai chi a ni lo va, a hremna pawh thlak danglam mai mai chi a nih lo avangin Pathian Fapa a thi a. Sual chu chatuan thihna a ni a, thihna satliah mai pawh ni lovin second death, thih hnihna a ni. Tuna kan thihna hi maw thihna tak tak la ni lo, muhil chauh la ni. Min la kai tho leh vek dawn, muhil zawng zawng hi la kai tho vek dawn, misual pawh, misual lo pawh a la kai tho dawn a ni. Thihna tak tak chu nakinah chatuan thihna a ni a, chumia chhanchhuah kan ni theihna turin Chatuan mi chuan chatuan thihna kan hmachhawn tura kha i tan leh ka tan mi rawn thih sak a nih chu. Lal Isua thihna hi ropui sin hemi kan hriat thiam tawh chuan maw a thu awi chu chiang sa, a thu awi duhna thinlung a rawn siam ta thin a ni. Hetiang hian ziaktu pakhat chuan a rawn ziak a, ka rilru khawih khawp mai a. Setana chu vanah pawh kum tam tak hun lo hmang tawh nia. Van atanga paih thlak a ni a. Chuan he khawvelah Lal Isua chu kum sangli chuang Setana a awm tawh hnuah Bethlehem-ah mihring sual taksa rawn puhin naupang nausen tein Derthawng takin a rawn piang a nih chu. Tihnat awl takin te pawh kan thiang a. Chu leh hetah rulpui tar kan ti dawn nge Setana lungfing tawh. Thil tih theihna tinreng nei leh Lal Isua Krista nausen te a rawn piang a kha an han inbitum ta. A va fair lo em a ti a ni. Ziaktu pakhat chuan. Mahse, Thlarau Thianghlima khat marin a pai a. Thlarau Thianghlima khat marin a enkawl chhun zawm a. Lal Isua Krista chuan Bethlehem-a pian atanga Calvary Cross thlengin hnehna a chang a ni. Lal Isua hming chu fakin awm rawh se. Lal Isua'n Pathian dan hemi a zawm famkim anga zawm famkim tur hian min phut lo va. Kan ngaihthlak tawng khan mi sual tawh vek kan ni a, amaherawhchu kan sualte thupa kan chawi chuan Kan sualna hneh tur te, kan sualna te min tleng fai turin amah chu a rinawmin a fel a. Isua Krista hi kan thinlungah kan chentir reng chuan hnehna kan chang zel dawn tihna a ni. Engtin nge Isua Krista chu kan thinlunga chen ang? Isua Krista kha a tak takin a rawn cheng thei tawh lo va, a representative a aiawh Thlarau Thianghlim min pe a. Chu Thlarau Thianghlim kan thinlunga chenna chu kha Thlarau Thianghlim kha Krista Thlarau tia ko a ni bawk a. I thinlungah ka thinlungah Krista Thlarau kan neih chuan hnehna kan chang zel dawn a ni. Chu chu chanchin tha a ni bawk a. Sim ro u vanram chu hnai tawh e kan tih ah pawh hi kan nun kan inthlak danglam theihna tura chu Thlarau Thianghlim hi a ni ta a nih chu. Unau duhtak zan inah hian Calvary Cross hi kan thlir nawn leh dawn lawm ni? Vantirhkoh te pawh sualna chuan ramhuai a lo chantir a, Isua Krista Calvary Cross a thihna hi chik takin an thlir ta el a. Dan hi thlak danglam theih a nih si lo avangin a hremna, a penalty chu Kristan a rawn hlen chhuak ta a, dan a an chhe laka ta min chhan chhuak ta tih te hi Tunlai Kristian tam tak ten kan hrethiam ta lo. Enge dan an chhia han tih khan he Pathian dan thianghlim hi dan an chhia maw an tia. Dan an chhia a tih chu he Pathian dan kan bawhchhiatna avanga hremna lo awm tur penalty a kha Lal Isua Kristan kan aiawh a tawrh avangin Kristan kan aia tawrh avangin keini chu kan thi ngai ta lo, min chhan chhuak ta a rawn ti zawk a nih chu. Chumi min rawn chan chhuah thu hre si a, bawhchhiat leh chu Hebrai ziaktu khan an ti nge tih kha Pathian Fapa thisen thuthlung kha thil na rana ruat na a ni. Kraws a Isua thihna ngaihnep na a ni tih kha Kalvari Kraws in a a puan chu a ni. Unau duh tak, zaninah hian i sualna avangin, ka sualna avangin phurrit kan lo nei mek em? Vanram ka kai ve lo mai anga tih te hlauhthawnna kan nei em? Hlauhthawn a ngai lo, Isua Krista hi kan sualna avangin lo thi tawh a, thil tisual tawh vek kan ni. Kan rilrua te pawh itsik, elrelna, chapona, mahni hmasialna nei vek kan ni. Kan thang lian a kan inthup mawi thiam deuh a, a inthup mawi thiam lo deuh kan mual pho a. Chung vel mai mai chu ni, a ni lawm ni. I thlarau thianghlim in min pawl loh chuan itsik elrel a nei vek kan ni a. Unau duh tak te u, Calvary Cross thuchah hi i zir chiang ang u. Calvary Cross atanga Pathian Fapa au rawl a chu dan bawhchhiat a pawi tawh lo ve tih lam ni lovin sim ro u vanram chu hnai tawh e ti. Cross ang khen beh hma deuh atang khan nun inthlak danglam tura sawmna ropui tak hi kan dawng a ni. A cross kawng zawh dana hi chi taka kan ngaihtuah chuan Lal Isua min hmangaih zia hi a ropui lutuk, eng sual pawh tila min ngaidam thei vek a. Tunah hian Eden huana Setana aw thang khawk a kha. He khawvelah pastor ni ve tho si, kohhran upa te pawh ni mai thei, chanchin tha dik lo, zik tluak lo rawn puangin, dan bawhchhiat a pawi lo ve, dan hi kan zawm theih a ni lo, inthi dawn chuang lo, bawhchhe chung chung pawn a kai thei e tih ang chiah kha dan a bang tawh a rawn ti ta nih chu. Chu chu Eden huana thi teh suh e, Pathian thu lo anga inawm pawn inthi dawn chuang lo thi teh suh e tih Setana aw thang khawk tho kha a la ni. Eng thu pawh Pathian thu kalh chu Setana atanga chhuak a ni tih kan hre tur a ni. Genesis atanga thupuan chhungah hian chatuan nuna thutiam chu mawl mang tein siam a ni a. Vanram lut turte chu Pathianin sual dum kai lo leh buar chuar nuai lo turin min phut a. Ka thupek te zawm ula nung ro u tih hi Pathianin min phut chu a ni. Keep my commandments and live is the requirement of God. Unau duhtak te u, he Krista leh Setana indohna hian eng duhthlanna nge kan siam zel dawn? Sim ro u van ram chu a hnai tawh e. Ka tha famkim thei lo kan ti em? Keini hi dan zawm famkimna engtinge kan awm thei ang? Han ti a kha, kan tihsual tawh kha chu Pathianin min ngaihdam si chuan engtin nge helaiah hian that famkimna ka nei thei ang tih zawhna a awm mai thei a. Pathian Thlarau Thianghlim in a awmpuite chuan sual i tih duhna zawng zawng te, i helna thinlung, thuawi duh lohna thinlung zawng zawng te kha a rawn ti nem vek dawn a. In thinlung lung anga sak chu tisa anga nemin ka siam sak dawn cheu a ni ti. Ka dan siamah ka len tir chunga ka thu pek te in zawm ang a lo ti ta a ni. Unau duh tak te u, van ram hi kai ve kan tum a nih chuan lei leh vana rorelna dan chatuana awm tura hi hemi nuaiah hian inngaitlawm a kan inhlan thar ve a ngai a ni. Zaninah hian Pathian hmaa inhlan tharna han siam ve leh ka duh a, Calvary Cross-ah kei misual tak mai min tlanna turin Lal Isua Krista ka tan a rawn thi a, hei hi chatuan nunna ka neih theihna chu ni, eng sual pawh ti ila Lal Isua'n min ngaidam, keiman sim thei lo mai la sim theihna turin chakna min pe ta tih hi rinna in kan pawm ve dawn lawm ni. Chumi pawm apiang te chu tuna tawpna hla kan sak hunah hian lo ding chhuak ila, kei misual ber min tlanna turin Van Lal Fapa sual reng nei lo tih a kha kan za ding kan sa ang a. Isua Krista nena thinlung hlan thar duh te, Simin ka lo kal e Lalpa, min ngaidam rawh tia inhlan thar duh apiang te hmain ka lo chhuak ang a, tawnghraiina in ka rawn khar dawn nia. Ke bulah ka rawn hlan e. Ka theihna zawng i ta ni se, i duh angin min hmang ang che. Kalvari tlang lam an panpui ta. Kan sualna vanga nasa taka tuartu hnenah hian kan thinlung zanin ah kan hlan ve dawn lawm ni. Rawn chhuah duh si thinlung insual mek te khan lo awm palh thei. Minute khat lek hun kan hawng dawn nia. Lalpan a hmangaih che a ni, unau duh tak. Lalpan a ko mek che a ni. I thinlungah Pathianin hna a thawk a nih chuan inthlahrung hauh lovin Lalpa misual ka ni tih a rawn inhlan turin huaisen takin rawn pen chhuak ang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. I lo tawngtai ang. Lalpa. Zaninah hian rinna in Calvary Cross min thlir tir la. Isua thih chhan dik tak a awmzia min hriatthiam tir la. Sual sim hlei thei lova, duhthlang hlei thei lova, sual zawk ngaina a kan awm fo na te min ngaidam la. Calvary Cross Hmangaihna ropui tak puan chhuana Kraws eng atang ngei hian Lalpa zan inah ngei hian simna thinlung dik tak min pe ang che. Chatuana thi tur kan ni e. I dan thianghlim bawhchhiatna chu chatuan chatuan thihna thih nihna a ni. Chu thihna Lal Isuan mi rawn tlak sak hi va ropui em. Min hmangaihtu hnung zui kan duh tawh e. Setanan kawng tin reng a dawt a min bumna te, min tih chak lohna atang ten Lalpa min chhan chhuak la. Zaninah hian min hmangaihna te, min ngaihdamna te chiang takin kan thinlungah min hriat nawn tir la. I hnung zui turin rinawm taka nangma duh dan anga awm zel turin i thlarauin Lalpa min pawl chhunzawm zel ang che. Kan Zavai inhlan tharna te mal han sawm ang che. Isua Krista hming ka rawn dil e.